Chi bai vek ule tun trum chu nun balance the four burners theory chungchang kan so yang ama sain la subscribe laute mi lo subscribe sak ve turin karon so ma sa cheu ni he mishing nuna hian thlur kan ti don ami thil hlom lian pali poimo em a oma chu kan chung ko nun te thian te kan shi selna le kan na career lamten nia thian te a hian keni mizo wa chuan kaushan khotlang le khatiang a hu hawa thil ti na te kha aling turangai teila pushikemenan le khabuan nun tam atiang deu khani ti chuan heng pali te hi thuk pali ne na te khinan nia man lai chuak thuk he thuk hi arwalin a alvek theina in a alna theilom lawani arwal chuan pakhathi alliana alna tur chuan a khoye mo ber hian toranga ya al thataka a maximum a al tur phei chuan pani hian an hniam phangai ni chu the four banner theory anti chu nia he theory na soiber chu heng pali jinga hian pakhata hlotlina chang tur chuan adang khoye mo bera hian kan hniam dona hlotling tak taka topar hanni tur phei chuan pani a hian kan hniam pha don tinani a tha hi kan du veka enga po hian kan na chungchanga a tha kan du a na tha kan du a re thei kan du bik lo ni kopui chatak ni kan du pialama kopui chatak nei te po kan du boka fate tan nu thatak pachatak ni kan du bokani thiante ne ne mo khotlang le kaushana arwal pol to ka in man te kan du boka chuti rualin shisel kan du a re tak dam kan du bokani atam jok chuan mase he thuk hian alchin tura clean talk ane ang hian mishing po hian kan clean lawa kan limit ani ni khata darkar somni pali ju kan nei mase darkar engi mozat mut angaya cho yangaya in bolte neu thil kanuna tho hlok lo mase ti nge ngai chi kha atam ani achangin kan hun lu takte kan khoral ho boka kan share reng tur chu thil pakhat kan ti hian thil dang thauthla kan nei zelani in book na ang deu hi nia chane mo thil hlan kha kan nei zela entirnan tlaitin zu I in thina ni chuan tlaitina inupui fanau te nena hunnuam tak in man tur ai kha zutan I hlan tina ne maya I poisa nen zantin le khazir charchar thlangani chuan whatsapp le thiante nena income tamna hun po I nei don lawa le khazir nan I hlan tina ni sacrifice kha awm zela lelama yes kan ti chuan lelama no kan ti ve thungani hei wang hi nia mi hlotling tak tak online na topar le tong sang tak tak an ti te po hi annun hi alo in balance lo ve china heng haute hi kan sianga an hlotling in an lar ani an work life a chuan mase an family life khan atwar ta mizo tenge ya po hian engimo academic line na topar kan ti chin haute po hi an kom hian rol kapol tam lo an ti lo pon kaushan kotlanga kala active vak lo an ti de uzelani khaka an thil hlan an chan ve chu ni ta a kan thlan tur le kan chan tur kha chu kan thu ania tin kan hring nuwa hian a khoi mo ber hi kan thlauthak topa kan ti lo top kha angai in atul ber po ni khelawa tin kan ngai pui mo zong te hi a in thlak ve theilu to kani 100% chu ni lo ma se mi tam zok hi chu kan no pan zual lai hian chung konun le thiana hian kan thukha a al thadeu bi kani achan chu thil dang kan la lung kham lawa kan han lei kang dewa kan zir lai le career te kan hnalama te kan rilu kan seng chawa kan ngei vin chautrana mo phurna kan langa lo chuan kan fitness te po kha kan la wong thaviau manani chung kwa kan din nuwa chuan chung konuna khan kan le le a kan thian te po kan kom tam man to lawani kan thla ve deu china kan lo upata kan fanau ten min tu sana kopui ten min bawra san to phei chuan rual pol te po kha ko har lutuk nema kan mamole emonianga kan shisel na po kha ngai vena lo tu le to donani tiang khan a huna zir khan kan priority kha adang ve theya chu thil poi po ani chuang lo mase thin ka chuan ngai poi mo ma sak lo tur hi kan da ma sa thina ni kan hnalam ching fela kan sum lama leirem rap ma salo kan chung kwate kan din ta thora family le work kha balance an tuma hatla kan ti china ni re theina nen hunan manga an faten an tuara chung ko ke dara ol sambik achenin chung ko le len rual kom hi balance an tuma kaushan khotlanga full time ang renga tho an du thosi an nu pui te an lo ui re athen kha chu ni lo le rongbol tu ni si in an faten swal rong an lo bol ve thunga pathian ta na rong kan bol du ni chuan
nupui pasal kan nei ma in rim takin bol taila nupui fanau te pasal fanau kan nei to chuan kan chung kwa kha kan rong bol na number 1 ani ti hi sheve thung taila ti chuan a thenin an hna a an impact lu tuka wangin an hrisel na an chana mani thora seng hlei theilovin an ombok ani an balance mo ma heng pali te hi he four burners theory atanga kan hriat thar tur le von tur point pali le khilo soi taila pakhatna idin hmun kumengzan ngei ni a tuna eng stage a ngei om itun din hmuna khan enge itana ti poimo ber ingai poimo masak lo tur ilo ti thinem chuchuan I hun le itha aruk sak char char cheti na nia nakina tur tu tur chu nangma bokini panina midang chhor itana hlu em lo ma se poimo thosi ang ti kha chu midang chorin midang ti tir mai turani na a po ni se inchung che ta po ni theya poisa chu hek deu ma se sumina a lei theilo nei phana na I hmangani chuan apoi reng reng lo ni enternan taxi lo nei ta khalreng ta la ifit si lawa ishiselna tan a thalo theini shiselnan exar lak na hun insiam turin enternan midang I chhor zeu zeu ani chuan midang in taxi an khal chung khan I hun thataka ilo manga exar te ilo la ni chuan ishisel pha anga reitak idam pha anga ti chuan taxi po reitak e khal thei pha don ti na ni chuwangin kan hring nun hi a rei lawa kan ta na thil hlu em lo poimo si ang hau kha chu midang chhor a poi lo ani pathumna kaikop win kha kan la sianga 7 habits of highly effective people tia khan ka soi to a le en lo te kan in shedu ni chuan in lo enanga kha win po ka ta hian apply thei thawani kan hrisel na le kan chung kanun tep kha kan kal kop tir theya kan thopui lama mi kan kom pa ani chuan kan social life po kha min choi sang thei em boka tum kha chuan kong kha alo om zel ani palina a enghian nge hlimna pe che a enge HLAWHTLINNA te na ni man thil zong a hian a rualin I thavek the don lo ti hriala eng emober hi chu thlau thla ve nge angai don ani tian ngai to ta la I thi don huna I ti lawa wanga I inchirna ber tura khan hun le tha kha pek tam mai turani I thi dona ka chung te ka hmangai te tan ka lo om tam lo kha ka inchir I thi don ani chuan tuna antan om tam mai la chu tiang zel in thil tanga po tian lo in zot ta la tuna I thil boi pui mek kha tilola kumsom kwa dam thleng tura in ngai la kumsom kwa ini huna I inchirang nge chhelawang ka wanglai ka chak that lai ka lo tilo kha o tia kan in chir vong na tur thil kha ti chat mai turani mi pakhat chuan tiana soya I thi ma a ti nge I du hau kha voi ina ti la abak zong chu nak tu ka tia khek ro atini ilongai to ve chindonia ole heti zong hi ka soifia thiam dan chu nia ilo hlok pui ve nge ka beseya ka video te milo en saka wangin kaloma ale peka kan hmule chodonia